ti chuan tang sana chuan ultra divine weapon si god traden poina atuk zal thailo khopa chak atong tatlat mai slaughter king taksa chunga chuan si god light energy te chulut ve manin chu chuan a mihring pa ngai chu alo phor chuaka ani hi hotian tribe ni in hotian tribe apo anlu tangsana great grandfather apu pu alo ni tangsana pa tang ho hi atupa duat lai ania ama hi tang chen tin an kau thin tangsana pian ma dei to khan spirit holomi supreme elder chianda liu level som kwa pakwa nen haisen island a an kala ama po hi level som kwa pakwa ve thau ni in ta chun high priestess boss size level som kwa pakwa ve thau den anin tong ani anni panhi hi in ngai nain anin du ve ve a ma se anin du na chu an tilangam ngai lovani ani choni lo spirit hall supreme elder chianda liu chien renjiwi pu hian boss size hi du ve hle in aluang liam ne ve hle a chu tianga panhi an om ta ka chuan boss size chuan chinfel dan kong azong ta a anni panhi tangchen le chianda liu ti a chuan god level za han kai ma sa jok jok chu a date tur thu asoyani level za han kai ma sa jok jok ati dana hian boss size hian tangchen a hi abem ang hialania a chan chu boss size hi guardian of sea god ania chianda liu hi guardian of angel god ani bok ama kan soitong khan god level han thlen hi a har turulu tuka power of trust emo god hovin an position an hlan chon khan an ni thayani chutiang ani chuan chianda liu hi guardian of angel god ania angel god position chu lua theidon lovin level za god level chu athleng mai don loti na ani chu ti lai chon tang chen a hi azura god successor din azura god rolo tu tur ania azura god tes apal tlang thei pho chuan god level za chu athleng don ti na ani ti chuan tang chen a chuan boss size a nei theina turin level za kai tumin a han beitana heti lai hian boss size lo du ve tu chianda liu level som kwa le pakwa spirit hall supreme elder kha an mani omnalama akir to a tang chena chu mi talented tapo mi talented chungchuang ani boka azura gotes pakhatna tanga pasare na thleng chu har salo takin apuitin tamaya ti chuan test pariat na tile donin a test pariat na tur hi slaughter city a ania slaughter city hi tangsan le nana ten dead god domain an nei na mun kha ani ma se tangchena chuan slaughter city alu chuan a beisele adu lo deuh thil chu athleng chhotan ta a slaughter city a chuan evil god panhi lo omin a pakhat jok chu azura god in charge of killing ruling te ania azura god evil god kan ti awang hian tual tha ching misual tina ani kher lovani evil god pakhat jok chu demon lord ni in charge of evil desire ani bethung ti chuan tang sana pu tang chena hi pathian te jingami azura god rolo tu tura thlan ani azura god hi achak ema god apo 5 great god omin 5 great god jinga po achak berani tang sana test nei mek si god tuipi pathian ai po hian ala chak jokani chu tang chena chuan slaughter city a chuan melma powerful mai atong ta a blood red 9-headed bat king den in bain atopa chun tang chena chuan bat king chu a he the rama ma se van dui thlak kin 9-headed bat king evil soul chuan ataksa chu lu khatin atharau chu demon lord evil desire chuan a hne boka tang chena taksa a chuan bat king poison te alu nol to awagin adaulet zo to lova ataksa te chu insiam danglabin thlate alo neya slaughter king a ain thak ta ni tin azura god le demon lord te hi in hallutuk mai ni in ad in kherton renga azura god hian a rolo tu tur azon lai hian mi talented lutuk mai tangchena hi a huwa ma se demon lord hian azura god in successor nei arem tilova azura god test tu main ampal tang thailo na turin slaughter city a evil desire an hut cheta a slaughter city a evil god panhi an omti khan an mani tak tak om nilovin demon lord hian
a evil desire an hut chia zo kani ti chuan tang sana ne na anin beilai khan si godlight energy kha ataksa aluta chu chuan aril ru kai harin evil desire te chu a hne ta a heta evil desire a hne chi hian tang china hian azura god test pariat na apal tlang chi ani tang sana chuan angun hamin asi god traden alo do le thei dan te chu a hre thiam ta a tang chen angun ham ken lai tang sana si god traden lo dang le thei weapon hi azura demonic source ni in si god traden ang thawa ultra divine weapon ani attack power a phei chuan tang sana si god traden a hian ala thale chonga ma se soile soinu defense a ero si god traden hi asang vele thungani chung thu a soizo chuan tang sana chuan hotian hamar nei bo sai ji tum phathei tur chu kapu chi awma ti rol chuan ama a chingchi in tang ho fapa ani thu a soi nga la ti chuan a chien le zulnan a kut velama mi hotian hamar chu a hmutir hal bokani ti chuan tang chena chuan a tupaduat le talented tang ho chuan ama khum tu fapa alo nei ni ti su a hre thiam hala tang chena chuan a tupa chu apa chanchin le an tribe chanchin velte chu a zot hala ti chuan tang sana chuan anu chu century millennium solbis ania spirit hall pop masajok chian zunji in ati boya anin kar ati chiata chumi atanga an boina apun lun chaudan te chu a hril taveka chian daliu fapa chian zunji thi na chu tang ho mo pu vekin chian daliu in tir lo ma se bb dong in tirin hotian traipa boina an han siama chuta elder hawin an nortlat awagin tang zia chuan a unau pa tang ho chu lo theilovin an ho chu angai ta a apu tang chen chuan chung thu tang ho chanchin le an tribe chanchin te a han hria chuan alung chu a oilo na sa hleya tang sana chuan tuna chuan ilo kir to boka phuba min lak sakin kan tribe hotian tribe po min kai hruai lela alo tia ma se apu chuan ti tur poimo a nei thu soin nang ang rol kan in tuna I thlen ang chen hi kala thleng lova in do na huna po ke a in ruam man na isiam thiam don ti ka hria chu wang chun hotian tribe pa chun kalo kir hri lawanga I kai hruai na hnuaya omse hotian tribe te chuan rabithar kan kai don ani ti ka chiang ani alo tia tang chena chuan atupa tang sana chu personal identity token hamar lem chu apeya ti chuan apu tang chena chuan si god island lampanga wakala a star te bo sai ji va mu chu atum ta a chan chu tang chena hian a taksa omda na tang hun tam anei to don loti a hria a nine headed bet king ne na anin beilai khan atur chak tak mai chu tang chena taksa a chuan tam tak aluta si god light energy in slaughter king ni na tanga a chan chu rol che khan a taksa a chuan azura god power chak tak mai te chu lut ve halin hun rei tak chung poison in alo om to nen a taksa chuan chung power te chu adol zo to lovani ti chuan a hun tlem te nei chu amhangai bo sai ji ne na chuan man atum ta ni ti chuan tang chena chanchin hi tlem kan soi lenga tang chena hi an generation a mi talented berka tilo theilova bo sai ji le chen dali hui chu guardian of sea god le guardian of angel god an nia sea god le angel god puina mangin level som kwa pakwa an han kaya tang chena ero hi chu ama telen ama theina ngein level som kwa pakwa a han kaya ni tin tang sana ten step lon harsa anti ai zathum le tivel an bai tang tang kha cholbi lovin step zasari somriat le pasari lai mai chu alon thei an ti ni tang sana pu tang chena akal bo nu chuan huliana po chu alo tho ve che a na nai chuan tang sana he na chuan slaughter king kha I thata lo alo tia tang sana po chuan o thate tin alo chang ve mai bok ani ke min that ve don lo vem ni tin na nai chuan azot le ngal tang sana chuan tun ma kan lo in chen thatna awangin ka that lovang che ma se nang nen chun mel ma kan nia vel ma enin kan in en turani ati zui boka na nai chu kum tam tak ami padu ami pathei hil theilovin chutia ati chu aril ru chu anal heya tang sana akal hiam nu chuan mitui tla zoi zoi chugin ni e tu na tang chuan mel ba enin kanin en turani ati pain slaughter city tang sana mai korman thin
akalna pianga aken zel thin chu ati bung ve ta mok maya tang sana ama akal lai lo lagin anu rei lo te a zeu taksa le a tharau chu infusin tang sana ma a chuan alo langa tang sana nana slaughter king atanga a chana wang khan alung chu alo oi te chiam lova abigin starduo foresa anma ni tha tuma local te phei ka chu a huat zol thu a soyeni ti chuan tang san le zeu te chuan ngo om dan ve la tang chuan thil dik lo a omani ti an hre thiam hala man pho takin nu chu chuin malam chu an pan zel an hu rei vak lova chuan akhat moi tokin thi sen te po chu an muta zeu zowa alan dana chuan solbis lampang ai ma in sol master in beinan hu ma ang an ti hle a zeu chuan heng lai ram ngoa eng thil che chu nge thleng ang le ti in malam chu an pan le zela a topa chuan mithi ruang an muta a address atang chuan spirit hall mi le sa ani ti po an hre thiam hal wat bok tang sana chuan a power te chu mangin chulai hmuna chuan eng thil chi nge thleng tia hriat tubin a han en hal wata ta chuan an senior chin ming an ngai nat mai en tiklai po tan pui reng thin tu spirit hall mi all goes in ne so taka soisa a thatlai chu a muta a tang sana thin churim na sal he in grand solen master all goes su phubalak nan thave chu atum ta bur maya chutia an chunga thiatna alo thlentak zut zuta chuan zeu chuan daming le arming te chu angai to ta hle a ti chuan tangsan le zeu te chuan daming le arming omna tura an rin ram hnoi pil ril lampang chu an pan le ngal wata zeu ngai thalo lutuk chuan daming le arming te chu an tha ang tirotin tangsana chu azo ta topa tangsana chuan an ni pani chu an chaka an chunga thil thalo engma a thleng lawang tin zeu chu alo nem ve a chu tianga ti ti pa rei po an tlan ma chuan solbis tam mai an omna lampan chuan an lo tlan phei dur dura an tlan ri le an ram ri den starduo forest ngopui chu a khokhian a khok ta dur mai le tangsan le zeu te chu an sa himnan chunglampanga chuan an lon chho hal wata tuna ze chuan daming le arming te chunga zeu tan chuan thil dik lo thlegin a omani ti chu hai rual ani talo zeu chuan an omna hmuna wakala tranpui an ngai chuan tranpui turin tangsana chu ange na tangsana chuan thil omdan en chuan a lo om thei tur thu soin an nun na tan po apoi thei tur thu asoya ma se zeu chuan daming le arming te chu kanau pan lai tanga min en kol tu te ni in ka unau pa te ang tak takin ke ena katan an nun na po hlan ngai don ma se uile phallo an nei ngai lova chu wang chuan khongai dakin daming le arming te pui ram ro atilia chu tiang taka adil ta ka chuan tangsana chuan ti dan tur chu angai tu ta a tangsana hian atira tang khan pui adu lo wang ani lova zeo nuna der thonga omtir adu lo wang zo kani ti chuan tangsana chuan a soring ti chuakin a skills te chu a han phanga daming le arming te chunga eng thil chi nge thleng ti en turin le an omna vel hre turin a beitran ta tangsana alo har chu chuan an lo ange nge in beinan hu ma chu tamin beitu chu an lo om nge mai ma se a hlat to em awagin a ai thui chu a mu theilawa tu tinge a beitu te ti le an omna lai mun tak a hre thei talovani ma se nord lama an omani ti hrin zeo nen chuan chulam chu an pan vele ngala daming le arming te lo lagin tu nei ti hria takin an mazon mi thinglian tak tak te chu an sutlu buana an ni pani chu grand solen master rule enga moza chuan an lo mek chu ni in
tang sana le zia u te po chuan an hla to lo khop mai tang sana chuan zia u chu a him zok nan le ama speed po a chak zok nan tin alaki pocketa chuan lu thri turin atia chutia zia u alu fel nu chuan tang sana chuan a H spider solbon chu ti chuakin full speed in daming le arming te omna chu apan le hal chuta daming le arming tu te chu lo lang chiagin spirit hall mi le sa Grand Solen Master role paruk an ni baka an piber extreme duolo BB dong atel bokani ti chuan an vai chuan Grand Solen Master role pasarin an aloni ama sabera mai chia lo lang hi kumsom nga le te upa ania spirit e galduolo te shit chinani adota chuan iugwan le all goste an ni pani hi chu an komona tangsana thiente emo achung te lampanga boina achu regin an lo lang ve nge zelani adang panhi le te hi Silong Grand Solen Master Martial Soul Snake Lens Siziu Grand Solen Master Martial Soul Porcupine Fist adang le chu 7 major tribe po 3 upper 6 zinga lang pha Holy Dragon Clan Leader Tuabazi Defense Branch daming chuan an mani lo tu te ho ti khomonan delaying terrain amhanga arming hena chuan he thil hian rei tak a chel ding don lova a hla the ang ber kan thlen ngai ti in an man bo hleya a soi ang ge chuan rei tak man ding zo lovin an zui le hala daming le arming te chu an hliam na sa tol hleya alan da da tang chuan nin hi liam ta tang khat an la in pe charani heti em an chautak na chan chu BB dogin atur mangin aturin ahraya BB dogin heti taka a hliam theina chan pakhathi an inrin lo lain iugwan le all ghost te chuan be thutin an martial soul fusion an manga he an martial soul fusion hi martial soul fusion a chuan a lo om berpol ania a huam chunga thil om zong zong te chu che theilovin an siam theini chu bang chon an martial soul fusion hi lo om lutuk tak mai ni daming chuan kan inrin lo lai min lo be thut chuni lo se hetiang hian kan chan a chebik lo tura sin le atia thil dang zong ai chuan an how to nu BB dong chak dan mol mai chuan ani ti hlau ni BB dong hi alo bon na sa to maya Grand Solen Master level som kwa pakwa apo bo size te haunen anin tlukta thuak mai le daming chaw to lutuk chu Amazon a chun tluin atol pheita zur zura arming chuan unaw pa I thaim tin ava boipi hal chuta daming chulo ding chuak lein a thei anga hla a arming chutlan cheturin atia chuta spirit hall Grand Solen Master role po an lo thleng zui vele arming chuan ka kalsan bik lawang che alo ti ve boka daming chuan kan soring le kan solbon in du wanga ni ti kan ria thi po ni la kan pengai lawang cheu tin an soring le an solbon pek ai chuan an mani in ti ralvek po chu an poisa lawani